hi huna pangpar miron ken lola trap lola karong tha turin mun hlataka tangin thlona emo in ron thlok lola min mangaya min ngai na tak tak ani chuan kadam lai nge hian min mangayang che tuna hian pangpar chu min pela min mangai na chu tuna hian lantiro min mangai na chu kadam laia ilantir lo chuan mangai na omzanei lo a ka ngai ni min mangai na chu kadam lai hian lantir la ka thi nu ani loin ka thi nu chuan engma ka se to don lo sin kadam lai nge hian min chi baila fak ka tu chu min fak zokro chu chu katan a hlu em zokani tuna kan hu te po hi thathum chung mek chung ko angin an training hawa voin hi an ho ni turani an ni po hi mun sang sanga district sang an ho dona dam takin anin tong lengem a then chu voi khatma in mu to lo tur po an ni mai theni chuwang chuan an dam that lai hian anin chi baya anin ngai thu an soyani hi nangpo i chena mo i chung te mo kha an dam lai ngein fakla chibaila an thi nuwa chuan i fak kha a se to dom lo ni thil ti hun dik chu tun hi nia tun hi mangtang kai ro le